ole kan soita kan khan minute som panga kan pel theita chuwang chuan bung puitling pa nga in kan da chhotonga ati lama toite te kan da pokha then khat angin nakina kan zom khom le donia irau thatal then nga na ziak tu zo namte fakoma chun hunung bera chuakin in chu khar felta chutian chuak chho chu nu chuani chuan alo kova tukin chu in watlai em ve thoin hai zeng poni silo lo ti in fakoma chuan kan le ka thon chira talangin kan tlai chezo vek mai ni hi le khan don to hi chuan nun phung hi khai lak vek zel maya tia chabi chu pe in man mo tak chuan an liam ta chumini chuan lim tlang hlom viau mai an thian te bula po an chung te chan chin te chun soinak naka fakoma chuan lun he na chuan ka chung ten dam tlang boka ka omanuam huai mai ka bial nu le kha ka mutel boka tukin chu kan tlai chelo chawani lunglen po ti chuan a zia ta dewe lim deu chuan an tia luna chuan khaya bial nu nei wang ani mo nan si khai lo nar riau na chan adu zia thu chei ka bula po hian a soingun thina sin ma se I bial nu naron mu pa chuang lo chea ngai zong ve mai la an ti chuan fak oma chu nui hakin ke niang thing tlang mi te chu min du tak tak te ulo mai chu ba ka kan din hunen thlau lu tu ka ke ni tan chuan an uma ma dewani nangman ngai zong zo ro alo ti da ya lu na chuan Ivan man lo lu lai tak em tian ngai zong angin an ve mai hri la nakinai hosan le dai don thawlom I bial nu lai na hre don po ni lo ati le chuan fak oma chuan ka bial nu chuan aron hre lo po ni mai thea ma se ka thin lung zo khian a hre reng dona chuwang chuan nuam le hlimin ka om thei ka ring lo ani mi pakhat kan yang hian pakhat tan chawa siam kan I sia ka taksa ka phel rang thei don si lo chuba ka aril runa takin tuima zok chu ka siam don ti na nia chuwang chuan ka thei lo ani thu tak deuh fe chuan an tia luna po chu lo bu ngatin fak oma chuan ka bial nu ai chuan kong tin renga thazok vek ti chu ka hria ma se ka bial nu ang hian thin lung zong in ka hmangai thei ka ring lo thian tha chu ram tumin hetiang lam zong hian voi khat ma ka ti pui ngai lova soi kai tum po hian ti danga ka pakai san ram thin an ti le bal chuan luna chuan kei chu min an kher ve vai se chuan e min kher thu chiang ngodang chu a mel hi a tha ka ti te mai nia han ti wangin fak oma chu an nui haka kum tluanin ka kher pui chenga kan kher thu mayang mai chia le uite chu a chul nel pe an ti kha lo ti ve le in luna po chuan khoya ke hian ka kher thu lei long e min hre chiang lu tu ka angai na om lo ti nai na in mezial pak lat pa hian kong anula kal chu an enjui wanga mi fa te chu an nalin an mel thabi ka sin le kan ta na piang la hi an chu lua le thin si lawa tinan hoi wanga fakomanen chuan library lampanin ti mol chung chuan an kala engeng ma soi chon nui dun hokin library lu don chuan nansi ta thian ho po aron rive chul maya nansi chon fakoma chuan melkal ralin ngoi thap chuan anin zui lu ta nansi chuan engma zona nei lem lo wangin fakoma chu zuin ale khabuzon chu azon pui pa midang mu lo kara chuan a om bor chuan an nek deuh tal thina fakoma la chuan thrathia mangalang du mi lo hian ale khabuzon chanchin ngot chu soya nansi chuan ile khabuzon hi midang inan honi karing kanei renga sin iduleron ho koila tuna tak chuan kamamo em ri chuang lo an ti chuan fakoma chuan hre viu ma se ho tur chu mu zo si lo han tho halin avalom don ve nange hei zong
tin pon lama chuan anin zui chuak ta bathar circle dewa chuan an thian te chu lo ngakin Nancy chuan yang tinge tukina mi local sandaya katlai pha tre palom le aron ti hlol ta ka chuan fak oma chuan ka kalsan lo che min kalsan zo kani don chu tukin chu thokan haitlanga karon chu don pon tlai to takani karon thleng man ram chawlom kongdungan tlan vak la kha amoi chi asilawa tian nui var chuan Nancy po chu tho huain min kalsan tai mokatia ka thin rim zia mai chu naktu ga chon tho hai to me suo atile ta tereng mai ma dewa karon chuakanga inina le khabu chu karon lam koi pa don nia alo ti chuan Nancy po han nui sa in ole a han ti sapa luna te ho po chu ron chuak ve ngal truckin luna chuan ka mu lau mai kha idu poi mu ve na nge aron ti lang chuan fak oma chuan mu pek nang mole ma se hei mel trai hian alo nei hlau maya ka ho thei dona lo mom khop mai ke niang ho te min phal saka an ti zau chuan Nancy chuan an hnunga lo chum tai in Ivan sual thiam tak I ho du lawang ti ka hlau zo ka ni hi tina lo nui sena luna chuan avati zia ve o nula le khabuan ho hi chuan athiam po hi kan thiam du bi kania kaduang hi ho tur nei ve set haturania tia nui hakin get lampan chuan an chuak ta dia bazar ho kangaya ka pensan mayang chau bibi lama ka zu bazar ange tian soi chuan luna chuan lo changin khaya in chung kwa chuan nu beri ni mo tinan lo nui haka Nancy chuan lowa ho mai ro ka zu bazar puyange mani chaw bazar ka zong ani nom du mai lo ti in a thian te ho chuan in reilu tu ka nge o ti lo fiam zau hlomin luna po chuan nia zu bazar tak ro nu pa bazar te nuam dewania tia nui hok chung chuan an pen san ta hloma Nancy chuan kan khuwa chuan kanu nen hian kan bazar thina achang chuan kan ing thin te mai nia kanu hian zinga bazar fel vekila nain dai zai du titlat zel mai sia mut ka du thei box si kan ing thei te mai tina ti bara fakoma chuan keini chu thingtlang om ti taka han bazar em po kan ngai lova mani huan le lo lama te leipui lama te ni maya kan bazar chu lo ti ba ve nakin Nancy chuan kei chu khatiang khanuam ka tia nia o kani te khuwa hian kan jin chang te hian ho hi ka hre theili tuka an khuwa lian lo na in thingtlang khunuam deuh mai nia om ve hi ka chak thei te mai sin in ho huna zin turim in som don lo mi a han ti zui zata fakoma chuan chan dan tura hai cham hle mai a bei se lo le rin lo lutuk zo nan dong ta chu ambuainak maya o idu te chuan I lo zinanga nga nge mo kan som lo phal ngatang cheni a han ti chuan Nancy chuan a kuta ron vuanin kalo zin tak donania I phal lo le vai si chuan o tia meng kal ral chung hian an mela I lo zin pei tak angemo ti zau pa chuan chomhe chuan en kualin ale tur chi ho te chu an en kual zunga anin le fel chuan thingpui te in dunin fakoma chuan re in ti to hle maya ho thuai chu chak to ni thingpuin in zo chuan in lampanin an le ta naka fakoma chuan an in thleng han thlain anin thla fel chuan man mo takin in lampan chuan a kal ve le ta aril ru chuan siam te ni zok se tina ngai tu zui nau nawa ina thlen chuan mua ka chau alo la hoa I thlen na rei toem ka thian nuin min bazar puya ka thla kual le karon hot lai ve kalom le an ti bor chuan mua ka chuan o rei ve deuh to
Vinh chu off ka neya ka hom ha khop mai khoi nge thian nui lo nei man bi ka mi zo ve tho em ni tia lo zo khau chuan fak oma chuan mei te nu la mole ka thian palu na tein bulami nia anin len po ve renga chu wangin ria kan nia min ngai na ve zek hloma an thian howin lu na tein bula in an lu avea Manipur lam chuang ve kan ni wangin anin ngai na tlang hlom viu mai anin tlo po renga an fel hlom phian mai tien thak pa molin mo ka chuan min mel ria tir ve vat ta che mole lo leng tur te poin som vela thil reng hi utok tur von tlat zel te su lo ti in fak omala chuan ngai lo I khoi chia ta lawom engma zir chuan ei si lo hian fanei hi thiam lur mai turania mi fa te ru nai ni siam treu palange I mei chemi ve shot box ya lalrem ru ti bula mate tin tol shua la tok chau tu na ka thian thar te chu namdang an nia mel train omnom pha don po ni la ngai zon chin ni lo namdang ngai zon mai hi hre lo view te su inu le pa te ponan be thiam don chai si lova saum le ching ala bai chuang thiam ngei nupuya tan chuan kan neyang chu le an ti zau chuan mo ka chu lo ner nangin an mel that chu nge poina kan mangai phota nu a lo ti ve thunga ani nu kom chak na ganulai soi kha han rim la ti nia I ril fin thei don hlek lo mai a I mu nu na piang hi mel thai ti em zel ringot maya a to pa mel chede wila nei nga ti nia tia nui hakin mo ka chuan nang hi mei che hi lau deu ni don hi a thian tha hi ni chua zung zel maya eng tin nge siam te hian ngai zon ve tlat thei jok che ni a hre chiang lo lu tuk chenga angai zong mai che ni don hi mei chia reng thian trai chua zung zel mai a lo ti vele muka fak oma chuan sap nula ka ngai zon san dai don che mani jok le kan ko le san om le nga la tinan nui dun kar renga chutian ti mol lai chuan zon te chulo thleng ve in ek khai in vati ti mu kom ve male thum deuh lo tong bul chu ron ti lu tin mu ka chuan rang zet hian lo changa kan min nai sai lo pa hi mole namdang thiana neya min mel ria tir ve ta che kan ti deka purin kimang zia zanga minan zil zek chuni ama na ngai zon ngam lo po kan ngai zong ngam renga ma se min thik le dewani ang hei kan ngai zon hlawina thu botlat mai thian te chu lenga te som ve turania a som ngam le box si lo kalo nial dewani hi hantibal balin zon te chu nuye za hle maya moka nula boy hian boy te su email en khan I boyna hian boy theini lo ti hramai te keipo hi college nula ho hian min en du thei te mai ni o ma se kan zirna chau hi ka ngai tu hri nga ya a hun lawa mei chengai tu hi a thalo te mai nia eng kima min tin hu fol tu a hian an tang theya kan fak oma hian hramai lo mi ani po siam te ngai tu na sat tak lai chuan a cho chui zel hi nui hak chung chuan a lo tia mo ka chuan ananga po chu kanu le pai mo in ti mani a eng tia ka zile minan ti big zi mai chu ngoi ta ro ka bial nu mel tha tok mai lenga kan so mange makin tin min la chung en ha don ani nangma ni hi ni kolo em mai chu ni tian nupui mel chedewin la nenga kan fa de chu anin mel that hlei khopang le silonga le khazir theu hi invite ang lo tak em min la ti lui don ani in ngai dani man lai theli tuka nangma ni po hi man lai mi ni omin ni lung oi lo mel zet chuan ti ta zon te chuan mo kholo email en hian ke ai nu pui mel thanei tur meli pulo ka fa te minan pom kual chen lain I fa te chon pom tun van pharang le
an pi le pu te ba khian an hlim pui lawang ti hlau om takani ti nai pa chuan a ke kor phel tu min an sot kual traka mua ka chuan i ke kor hazui theilu tu khan ti thang thelo che ni kha mel fai veng po hi patelu tuk chu mei che hen an ten tlat zelania an ti chuan fak omani zain sum thelo churan nui chuak hok mai chuti lai chuan fak omanu chuan o mama van ngai om to tak em thiam na kan du box sia kalung hi chu van leng thin tak nang la hian ngai mel lo ro pui mai sia tina pasal chuan mel zava fak oma pa chu lo nui hakin tunge mama ni fa te ngai lo omang le mei chi angin kan kur pui ve vak lo mai ni hi mi pa chuan kan ril ru om zong hi kan soi vek ngai lo ka ngain ka ngai tu na sa thei lu tu lo ti lukin fak omanu chuan mun phia pa hian i ngai ve tak po ka ring lo a mi pa hi chuan lung len le hanin ngai po hi in nei po ka hrelo ai zo la mai zin bo wang po hian min ngai ve poi ka ring lo ve a han ti le shama fak oma pa chuan tho chuak hluain anu pui mun phiat lai chu an pom nola anila chu lo ni arin min hatte min lo lu tange nulat langwal po kan ni to lo hi tu man pitaran pom vu ngai lo min hatte nui ar chung chuan an tia fak oma pa la chuan pitar po ni mala ka hmangai le ka du ber khai ni miau maya katan chuan katlang walai ka thing phurpui nula mel tha biang tai te khaile ni rengalom le khoi nge po na hen kan pom kual nge teng che an ti chuan fak omanu chuan nui ar chung hian ani le min ngat ro min ngai a ti chul maya an pani chau po chuan nula le tlangwal hlim ang main an hlim tok ve hle thin reng ani chuti lain siam tei po a thian tenen puan an bang zo ta boka choi kham lama thing phur tur chuan ain buat sai ve mola anu chuan mamte engain ti don puan in bang le don emokatia tia lo zo chuan siam tei chuan don to love kan zo to voin lam chu thing phur kan tum dewa kan thing hual midang in min phur khalang ti kan hlau bok sia puan kan ta to don sia chumi ma chuan thing chek lok kan tum dewani tina lo changa apa chuan inaute pon chol ve trep to an phur pui thei trep tong che an tha hi tam lo le lu tuka tu hinge mon chun ni i pasang ang mai hin nia inu tra te yan thil pan hi ti khop hin thiam reng lo mai lo ti balin siam te nu chuan choi chu siam mola chon ei mol lai chuan siam te thian te churon rinak nakin sai zami chu trong bor chung chuan kongka ron lu ta ui chon ei chok nia mole tian tlum le zukin siam te nu chuan alo aw vata lo lut mai teu lo tin a varanda hian kan lo thu nge tin an ti zom naka siam tei po kham vatin ain sil fai lai chuan anu chuan mamte kalngal ro helam chu kan lo ti fel mayang an ti chuan siam tei po chuan ole kapa hi lom zi ngai leng rei theilu tuka mi nga ngai hen kanom big zia mai tin apai kong nen chuan a chuak ta an thing pur na tu lampan chuan liam dia in kalpa chuan an thing hual chu midang in an lo phur to mai angem ti ten soinak naka lomi chuan midang in an lo phur to chuan kan zon kual fe angai dona helam hi thing ro wang nek mai le ngal tin an thing hual chu an lo phur khalan hlau hle mai amun an thlen chuan alo la om hlau mai chu an ri chel chul maya thut po thu chaw lem lo chuan an pai kong chu da thain rei pui chun lek far maya an phur tlang boka phureng zat nge omang ti te chu anin rin siak naka lomi chuan siamte in kom thlang pa khian tun lai chu amel dan che hi adik chi lo deuin ka ria
ron ti hlutin siam te chuan dik top nang mole pathoi ti taka azak thelo phian le ngala zana ron len te ye chinga kaning te mai nia saizam kalo soi puyang cheo iduem ani chuan du em ang che tia saizami chuan mel zavin saizami la chuan nui uar chung hian ungai zuali pon ngai zong la nei hlei nem le aman mo thla lo kalom viu nain lo soi du lem su tinan nui le uara pui chuan in kom thlang pa ber khari chu ngai dam har sakhop mel puni lo ti ve zavin an nui za chu an thing e chol meu chuan an nui le ria chuta siam te chuan pui hi ka soi pui don chiang lutuk bir tluk turin kalo soyanga vok choi lo chum tir suwa zel don nia han ti pui vel po hi amit meng zek zuk hi ka ten deuh tlat thina min mel dan hi ka soi thiam lo ka om bo le mal vel te a thlek le vung thina ka ten zong takani han ti barin pui chuan in hutelian emani kha tina nui le ta uara choma don ani ne khol nu chuan thiar photang u karila tram don tonia kei chu tin pui chuan phur khat thlen phot chu rota in thurual takin an phur tur chun thon tamol mola saizami chuan voina kan thiar tok tur chu kan e man hi hei rin ain e lo nuama atum lian lai hi chu kapa le kanaw kan tan tir don nia keini ho chau chuan kan khel rei lutuk don tin anin zui chhota dia pui chuan siamte kum to pa chuan alo ho donem ka thil cha te kha ron hon nge ro seo le khai thon le hu nei lo soi don nia ati lai chuan lomi chuan ke po lo soi nge eng che vai sam kui sin ka dunia kanau te shik en reng ma hian in om min kai ve zia le ngala ron thei ngil reng su se lo ti ve bokin siam te chuan ke chu ama mi ron hon chuan tok mai tialo nui arin khuwa chuan lu ta siam te na kanin nga khom le don nia tu ma rei lu tuk lawila tin manin lam theu chuan pan ta siam te thing keuria chuan anu churon chuak vatin oho mamte inwa mu thaem ve kha fani le ngal atu ponom don khale midang chuan an lo phur lo ti na niang mo tialo zo hlutin o alo la om hlawa kan van nei tak ani akung pui phei chu mi patan lo chuan ti nge na om lo aro tha to sia ati zia te mai nia hane vela nu min amar thabok si tina nu chu lo changa an nu fa chuan thing khona han rem molin siam te chuan oi karil tram to lutuk chaching kan bar teang tugin chu ka pa wang vek chopok ei pur man lo mi pa te po zingan leng ve nga ya ka pa ve hi zong len na te cho thleng in nar thak thleng hian a leng ta thina thil ti don reng in thian te nga ka ngai zia mai kaninga nia zinga hian leng du to lo se thang han ti barin pai kong chu thing khon bula chu na tung tha anu nen chuan in chung lama lutin kha chuara khan mai an le sare bai ka hun that kha nia ipa jing leng hi zong hau sim thailo ni hi a atlang wa lai tanga chin than to nia han ti vak ngai na po om lo tina lo hui ve papa siam ten cho bar mol lai chuan anu chuan tukina ipu te khuwa tangin ipasang lura aizol kal turin ipu le kharon kenga adam thalei theilo ni ome mam te ka ngai e mai inu fa khan in buai lo chuan ronjin chhoteu aron tia lo thlo kan zo to tho boka engma han chun zom harlu tuk tur om lo bok nen kanan jin don nia thing hin chek zo ula kar top lama chuan kan kal thei mayang ipate le ni te poinan ngai to lu tuk chia ipian na le seilen na ni jok ma boka nang hi chu imi khua lem lo
อีเตดลายกลมหัวปนันหุจักงอตังเจอาหารติมัลมาลาเสียมเตจวนทอชัวปาเฮียนวิก็จินจักเสียจ่วยมารามิปอนุลาโตงอตังอินสวยตากาจนกับหมูจักเสียฮีกันเอาปันลายกันอินก้มนัสัตเทเสียเขาภาษาเตยเหล่าในตัวบีกังเอ็มเล่โอ้ยกันอุเตยเล่กันนี้เตปอกับหมูจักลุตุบ้ากะกับปีเล่ผู้จนมินดวดเทเสียเกี่ยปอเฮียนกังไงเทเตไม่เนียอาเหล่าตีลุตาอนุจวนอินุเตยเตถึงพูดตูริงเงินนัสัตเทเสียเตไกลเสียมอีปูอินไปกองเตเรวเตอัตาสักเจียข้ามีพูดขานอินุเตยเตถึงพูดตูรข้าอิงเงินนัสัตเทเตมายาจ่าจงเจ็ดป้าอีนัสัตเทเสียข้าตีนันนูฟ้าจวนนันนุยบอกาเสียมเตจวนกับไปกองขานทิ้งอันพูดเวชินข้ากัจจากเวบอกานีกับปะเตียนกลมทั้งหัวน่ะมินพูดปุยเตขานนวมกับวันติเทยตักกับผู้ขานมินเล่าหลานสักเงียอีวันพูดเฮมเอ็มเวลคอยเงกันตัวงาละเงตีอันตัวเวลเตข้าอันนวมเวเทยมันนี่กับผู้ฮิจุกังไงเทยเตไม่เนียฝากกันในเทงินละดำเริงเซตีนันนุยซุยอาราจุดที่ไล่จวนอป้าจุรนลูดินมามเตอินว่าพูดทราเวโซอินถึงหัวจุนเอาพูดขันเราเจ้านี่มออารอนติลูดลัวมินเนี่ยกันวันในตักกันนี่เราใช้น้ำมันบ็อกซี่นวมบ็อกซี่ตูมานั้นมุลเอาละว่ากันวันในตักกันเนี่ยอาตีบอร์ไล่จวนอาเทียนจะจวนรอนเอาล่างอินเสียมเตจวนอตุยทอรวกจนทุนขามลป่าเฮียนกะเลากัลตีนปนละมาจวนช่วงงาลาอาป่าจวนมามเตอินว่าหาดูอมเวเลเหลาติลุกินฮาโลเวอันนายลุตุกะลอมตียาอไปกงจวนตุยทอเลเรจุคุงินมันโมตักจวนอาเทียนจะจูเวเลตาโอเลเอมิเชนตานจวนคัติจินาคานกันดูโตกังอาเฮตอนทูเตหิกับไปเสียไอ้นางไงนมทัดมายาเฮติหุ่นลายหิกับเชพากเจียเรานากันป้าเตหุยนะอันสวยจุกับเชเวทีนะเกกอรจุหุ่นลายเตอาร์เอ็มหุ่นลายเตตินเพยของหน่วยสร้างไฮฮิลกันตีไม่จีเตข้างเตค่ะกันหาเวภาคเรานากันป้าเตอทลากลุยเวลจังเฮียนกันหูเวทีนะอันเกกอรจุเตค่ะเราจุเทยอมคบไม่ทนทัวกันห่วงเดวเฮียนเกกอรนันดูจุตักขจูอันมานี่ปนันเพลเลยเทลวันนี้ที่แรงฮิอาหุ่นไล่อมเวียเฮทนทูเตปอฮิลุงเลนทากเรียววันนี้